January ni 11 2025 inrinni a ni a, bazar thlirtute chibai u le. Nimin khan New York court chuan Donald Trump chu puitling film chang thin Stormy Daniels hnenah ka hup nana pawisa pek chungchang thubuaiah thiam lo a chantir a. Mahse US President ni tura thlan tlin a nih avangin engmah thu delh kilh awm lovin chhuah zalen nghal a ni thung. Nikum May thla khan Trump hian thubuai dangah thiam lo a lo chang tawh bawk a. President ni lo se chuan kum li chhung zel tang thei a ni a. Mahse US President te hi an ram danah tan in a khung theih an nih loh avangin a tang dawn lo hrim hrim a. Chu mai chu ni lovin kum li dang US lal ber a ni leh dawn a ni. Nimina New York Court in a thubuai chungchanga an thurel an puannaah hian Trump hi kal lovin online in a tel ve a. New York Judge Juan Merchan chuan, Kan rama office sang ber thuneihna huang dai si lova thiam loh chantir tura he court in a tih theih sang ber chu unconditional discharge a ni, a ti a. Chu mi awmzia chu he thubuai a thiam loh chang chung siin Trump hi engmah delh kilh awm lovin chhuah zalen a ni nghal tihna a ni. Trump hi US ram danpuiin misual tia chhiar court a thiam loh chang ni chunga US President ni hmasa ber a ni dawn ta a. He dinhmun leh nina mualpho thlak tak hi pumpelh tumin nasa takin Trump leh a ukil te chuan hma an la a. New York Court-a an thubuai chungchanga rorelna puan hun hi pawh khawtlai an dil a, mahse US Supreme Court-in an dilna chu a hnawl a ni. Stormy Daniels nena an buaina hi kum 2016 US inthlanpui dawn atanga intan tawh kha a ni a. Trump hi President a tlin avangin a term chhungin he thubuai hi sawi chhunzawm a ni lo va. Joe Biden-a President hnuah court chuan a thubuai hi thar thawh lehin President atana Donald Trump lak luh a nih hma ni sawmah court thurel puan chhuah a ni ta a ni. New York court rorelna hi Trump chuan court sang zawkah a khing let dawn tih a sawi a. Vawiina thil thleng hi min hawtute hmalakna a ni. Tunah chuan thu a tawp ta a, he thu dik lo, awmze nei lo hi kan appeal ngei ang. America ram mipuiten kan rama dan rorelna kalphung an rin leh theihna turin hma kan la ang, tiin Trump chuan Truth Social-ah a post a ni. Los Angeles chhehvela kangmei chhuak chuan a mai lo hle a, kangmei vanga nunna chan pawh mi sawm an tling ta a. Mi hausa leh milar tak tak chenna Palisades, Pasadena leh Malibu area te chu kangmei thelh harsatna lai a ni a. Ram kang vangin US ah pawh mi hausa veng, veng nuam leh changkang chu meivap leh meikhu ah a chang mek a. Nimin lama sawi tawh angin Palisades vengah chuan ram acre sing hnih dawn a kang chhe tawh a. Mi nuai khat leh sing li aia tam chu thiar chhuah an ni tawh a. Altadena ah pawh acre sing khat sang thum za sarih zeta zau a kang chhe tawh a. Celebrity lar Kim Kardashian te awmna Hidden Hills ah pawh darkar rei lo te chhungin acre sang khat dawn a kang hman a ni. Thli thaw a ziaawm hret laiin helicopter atangin tui leh kang thelhna hlo, fire retardants, an thlak a. Boeing Chinook helitanker, tui gallon sang thum zet phur chu Canada ram atanga tui rawn phurin ram kang thelh turin a rawn kal a. Mahse hei pawh hian duhthusamin awmzia a nei tam lo hle a ni. Tunah hian California kang mei chhuak avang hian thil hlu dollar tluk leh dingawn sawmruk hu vel a ri ral tawh an ti a. America ram chanchina khuarel chianna thleng rapthlak leh man to ber zinga mi a tling tawh a ni. Sawi tak angin khawvela mi hausa leh langsar ber ber te chenna in a chhia a. Chenna in la chhe chiah lo te pawh helai hmuna cheng te hian hmanhmawh takin an in an tlansan a. Kangmei thelh tuma beitute karah Mi thenkhat chuan heng mi hausa te chenna in atang hian thil ruk chhuah tumin an lo bei ve bawk a. Los Angeles County Sheriff Robert Luna chuan curfew puan mai an rilruk thu a sawi a. Hetih lai hian National Guard te pawh thil ru tur veng tur hian tirh luh mek zel an ni bawk a. Sheriff Luna chuan thil ruk tuma helai hmuna lo vei ve te chu man an ni ang tih thuchhuah a siam a. Nimin thleng khan thil ruk tum mi 20 zet an man tawh thu a sawi bawk. Heti lai hian khawchin thlir lawk tute chuan khua la thalin thli a la thaw zel dawn an ti a. Mahse thli thaw hi zawi zawiin a ziaawm chhoh zel an beisei thu an sawi. US khawthlang lamah hian kum tin ram kang avangin an buai ziah a. Mahse tun hnaiah mihring lo pung zel avang leh mihringte fimkhur lo avangin khaw awm dan a danglam zel a. California hian kum sawm chhung zet khawkheng nasa tak an tawrh hnuah kum hnih chhung chu ruah an hmu tha a. Thlai leh hnim a duah hle a, chumi hnuah thlariat chhung zet ruah tlak leh tak lo avangin Kum hnih chhunga lo chawr duah hluah hluah ramngaw leh in bul hnai thing leh mau te chu a tla kawlh zo a. Khua ro em avangin heng thlai leh hnim hnah ro te hi a kang duh ta em em mai niin sawi a ni. Puan tawh angin khawvela lemchan leh entertainment lama khawpui pawimawh ber tia sawi theih Los Angeles leh a chhehvelah nasa taka kang mei a chhuah avang hian khawvel huap milar tam takin chenna in an chan a. Paris Hilton, Anna Faris leh Anthony Hopkins ten chenna in an chan laiin lemchan thiam lar Tom Hanks te in erawh vanneihthlak takin a la him hlo a. Tom Hanks te in Pacific Palisades hmun langsar lai taka awm hi kangmeiin tlem a ti chhe ve deuh tih loh chu him takin a la ding a. Tlang pangpera awm Tom Hanks a in hi a him laiin a chung lawk tlanga awm in erawh a kang chhe vek thung a. Palisades Fire-a Tom Hanks a in a him bik hi thil mak tak a ni, an ti sup sup mai. Tunlai khawvel chanchin thara hmuh hmaih theih loha lo lang ve deuh reng chu khawvel pa hausa ber Elon Musk-a chanchin leh a thu leh hla a ni a. Han hel viau pawh tum ila chanchin thar a lo nei ve deuh reng a, hel a har thin khawp mai. Elon Musk-a thu thar neih danglam tak hi a chanchin ziaktuin mi a, a at dan pawh ril tak mai a ni tia sawi chungchang a ni a. Musk-a chanchin ziaktu Seth Abramson chuan Tesla leh SpaceX ceo hi rilru lam chiang lo a nih avangin a thutlukna avangin usa chu dinhmun tha lo takah a ding thei tih a sawi a. Donald Trump-a sorkar lak luh a ni a, Elon Musk hian chanvo pawimawh a chan hma ngeiin Joe Biden-a sorkarin eng emaw a tih a tul niin a sawi bawk. Abramson chuan khawvela pa hausa ber hi kum hnih chhung chu a khawsak dan a zir chian tawh thu a sawi a. Masa chanchin ziaktu ka ni a, kum hnih liam ta chhung khan online-a a nungchang hi ka lo zir chiang tawh a, amah ngei pawhin a inpawm angin rilru lamah dam lohna a nei a. Ruihhlo a tih nasat dan te leh rilru hahna nasa tak a neih dan te enin tunah hian ril takah a dam lo va, a nihna takah chuan a â a ni, a ti a. Khawvel mihringte hmasawnna atana industry pawimawh tak taka a fawng vuantu zinga tel leh US sorkar thara tel turte ngaihtuah hian a atna leh tharum thawhna lam hawi a sawi uar tulh tulh mai te hi kan zavai atana thil hlauhawm a ni, a ti bawk. Abramson chuan US mai ni lo, khawvel pum tana thil pawi tak a thlen hmain Biden-a sorkar chu hma la turin a ngen a, ni sawm vel kan la nei a. He mi chhung hian US sorkar hian Elon Musk lak atanga America humhim tur hian hma a lak a ngai a ni, tiin sorkara Elon Musk-a company in contract a neih mek te chu tih tawp a ngai, a ti a ni. Hetih lai hian social media-a palar zet mai leh tawng thei zet British American influencer Andrew Tate-a'n UK Prime Minister nia tumna chu Elon Musk hian a support niin sawi a ni mek. Andrew Tate hian party thar Britain Restoring Underlying Values, BRUV Party a tih chu dinin UK Prime Minister atana thlantlin a nih chuan UK a hnawk zawng zawng thenfai a tum thu a sawi a. UK politician te chu corrupt, UK mipuite tibeidawngtu an ni, a ti a. He rama thil thleng tawhte hi a hnehawm tak zet. Political party zingah tih tur pawimawh tih tum leh ti thei tura rin ka nei tawh lo. Chuvangin keimah ngeiin ka tih a ngai a ni, a ti a. Prime Minister nia tumna nuihzattute chu chauhin sorkar tha leh sawisel bo ka pe ang che u, a ti. Andrew Tate chuan UK Prime Minister a ni ta lo a nih pawhin a hlawhchham dawn lo tih sawiin, Prime Minister ka ni ta lo a nih pawhin UK-a political party te chuan tun hma an tih duh ngai loh ka tih tir ang a, ka thil thlir dan hi an sawi ho ngei ngei ang. Chhuan tam tak chhung an lo ngaihthah tawh, an hriat loh der tlat chu sawi lo thei lovin kan nawr dawn a ni, a ti bawk. Andrew Tate-a thusawi chungchang hi Elon Musk chuan social media-ah comment-in, A dik lo miah lo, a ti a. Bruf Party hian X-ah official account an siam a, tunkar thawh leh ni khan an X account hi tihtawp a ni a. Social media dangah Tate hian Musk hi takin an tihsual palh a nih a rin thu a sawi a, a hnu lawkah Bruf X account hi a tha leh a ni. Andrew Tate hian social media-ah hian an official Prime Minister of the United Kingdom tiin a insawi a, Greenland chu America ta a ni tih te pawh a post a ni. Dik tak chuan tunlai khawvel kal dan hi chu buaithlak chho zel ti ila chiang ber awm e. Elon Musk leh Andrew Tate te thusawi pawh khawvel huap a chai a ni chho ta zel mai a. Social media khawvelah hi chuan tawng thei leh tawng huai apiang an langsar a. Ril tak leh dam taka thil ngaihtuah a, sawi hma ngaihtuah hmasa thin te hliah khuhin an awm mek zel a ni. California lamah kang mai vanga an buai laiin India ram khawpui ber New Delhi leh a chhehvel, Delhi National Capital Region, NCR, chu chhum zing avangin an buai mek thung a. Chhum zing avang hian thlawhna service 150 chuang chu chawlh tir an ni a, rel pawh 26 lai an tlan thei lo. Chhum zing chhah lutuk avang hian thlawhna thlawk chhuak chhun te pawh darkar khat te a tih khawtlai a ni a. Indian Meteorological Department, IMD, chuan India ram hmar lam, Punjab, Haryana leh Rajasthan-ah pawh chhum a zing zel dawn niin an sawi. Delhi khawpui boruak chu a bawlhhlawh hle a. Air Quality Index, AQI, ah nimin zing dar ruk vel khan 408 a ni, an ti a. Hei hi mihring tana hlauh awm a tling a. AQI-a bial leh 50 chin chu boruak tha pawm a ni a. 51 atanga 100 pawh boruak tha pawm theih a ni a. 201 chin chung lam chu bawlhhlawh a ni tawh a. 401 leh chung lam phei chu mihring tana hlauh awm a ni tawh a ni. Israel chuan nimin khan Yemen ram khawpui Sanaa bula Hezias Power Station chu bawmin Yemen khawthlang lam tuipui kam Hodeida leh Ras Isa te pawh thlawhna hmangin a bei bawk a. Houthi te enkawl Al Masirah TV chuan Ras Isa port-ah hian Israel bomb vangin mi pakhat a thi a, mi parukin hliam an tuar niin an puang. Hetih lai hian Gaza Strip-ah pawh Israel hian bomb la thlak zelin nimin khan Gaza hmun laili leh chhim lamah mi 12 an thi tih puan a ni a. Sujaya vengah chuan chhungkaw pakhat chenna in chu an bomb chhiat avangin in chimin a delh te chhanchhuah tumin Palestinian tlawmngai pawl ten hma an la niin Gaza Civil Defence te chuan an puang bawk. Iran chuan an ram khawpui chu Tehran atangin an ram chhim lam tuipui kam Makran-ah sawn an tum mek. Khawvela khawpui upa ber zinga mi Tehran khawpui hi Iran ram hmar lama awm a ni a. Iran ram thupuangtu Fatemeh Mohajerani chuan Tehran khawpuia mihring tawt tawh lutuk avang te, power leh tuia harsat nan tawh avang tein an ram khawpui chu Makran-ah sawn an tum mek niin a sawi a. Tehran atanga Makran-a an khawpui sawn tur hian zirchiang tur council pahnih an din thu a sawi a. Mithiamten an zirchiang mek a. Tunah hian zirchianna neih mek a ni chauh a, tun maiah khawpui hi sawn a ni lo vang, a ti. Hetih lai hian Iran ram Vice President Mohammad Reza Aref chuan tuna Iran rama rorel mek sorkar chuan an ram khawpui sawn chu an ngaih pawimawh zinga mi a ni tih a sawi a. Iran ram mithiam thenkhat chuan sorkar hmalakna hi an sawisel a. Iran conservative journalist Ali Golhaki chuan Azadi Stadium sak that nan ringawt pawh thla 18 a ngai a, Dollar maktaduai 24 vel sen a ni bawk a, khawpui sawn tura sum leh pai ngai zat tur hi chhut chhuah phak pawh a ni lo, a ti. Tuipui kam ram tha kilometre 1000 zet awmna Makran-ah hian kum 2003 atang khan Iran sorkar chuan Chabahar Free Trade Industrial Zone dinin hma a lo la tawh a, sumdawnna hmun ropui tak, Asia khawmualpui laili leh Indian Ocean suihzawmna sumdawnna hmun tur a ni sa hrim hrim tawh a ni. Bazar i lo thlir avangin kan lawm e.